Ola chi bai ve kule reasoning kan ziranga number series poim maya competitive exam anzot zia chuan class 9 high school section atang te polo zir vector ni a type 3 ang thleng pon a then thenga type 1 kan zir do ni voi ni a hian he series number in the dan alo oma complete turin ta hian alo in peta a and chin number 1 hi hetian mai hian kan chu thiam mai the engtin moni ke mani hisap mangin amaro chu formula ang do kan kallo chuan number lo har huna kan boi do ni en chinang o type 1 hen difference formula mangin ain thlauna mang hian kan chu thin do ni 3 le 1 in thlauna hi 3 minus 1 true lai taka ziakila 7 minus 3 4 15 is 7 by 2 8 chuan heng ho hi omzene local ta ni series en ula 2482 adabal zel 22 are 4 42 are 8 in rong kala next le 22 82 are 16 anime chuan 1 plus 2 hi 3 plus 4 7 7 plus 8 15 ti khan kal zela 15 plus 16 ti hi answer tur lo ni mai ta hian 31 har lo tiro number 2 akan kal le anga 1 4 13 40 dash hei pawh hi number 1 angin difference method kan la ang 4 1 by 3 13 a 4 by 9 he kan pai le in 27 lo ni do ni hemi kal lan hi en leila omze nei thoin lo kala ni 3 times angin mun thu mangina kala 3 3s are 9 9 3s are 27 lo ni le a 27 3 le do ni ta hian 27 le 3 multiply chuan 1 lo ni anga 81 tiro 81 chuan i bel leng hei po 1 plus 3 4 ania 4 plus 9 13 chu ting zel chuan 40 le 81 hi etanga 1 2 1 alo chuak mai ang number 3 akan kal le ngal meng o 1 5 11 19 dash hi le taila 4 alo ni anga tro tan yang zang alo chuak tur 6 pain ta hian 8 akal dani enila 2 times 3 times ang chuna kal lo ni 4 times 4 na kal lo a 4 4 1s are 4 timo katiang chi kan kal lo ni akal dan chu 4 plus 2 6 6 plus 2 8 tiang kan 2 more type in akal ni 2 more mo chu ti ni chuan 8 plus 2 chu 10 ni bel lenga 1 plus 4 5 katin bel le sel khania 19 le 10 bel chuan 29 pakhat kan chok leng number 4 1 2 6 15 dash difference la ila masabera chuan 1 tan yang zang le 4 15 minus 6 9 kaldan hi enila 2 times chi te 3 times ang hana kal lo chiang renga 3 more pona kal lo ang 1 plus 3 4 4 plus 3 ni le si lo wa tin nge kal tak le en bang wanga mase significant figures an ni tani 149 ni mu hian hre thei tur chu perfect squares an ni tani 1 chu 1 square tiro 4 po 2 square 9 po 3 square chu ti ni chuan next le che tur chu 4 square value ni mai which is 16 chuan bel le tala in bel phei zel ani kha 15 le 16 bel in 31 ti khalo ni mai chi thu mang do hlakin tro mi double times samo thrice time ti ang chi te 2 more ti ang te mo 3 more ti ang type te tin perfect square ang te pon kal thei perfect cube ang te pon kal thei ni kha lang sar zo la ni dang te pom thei anga chuan hein lo chok ve don ni o number 5 6 7 a hang ho en taula hang ho 1 4 10 22 1 2 5 14 1 2 10 37 in lo chok ve don ya so type 2 ang te type 3 ang do te kha next kan en le don ya thiam vek tur anga ila ti chong khani photo se ole